Ole thuma kanei masale lokanga fan ai thate ti le khabu leithin aum ta e hele khabu a hian fan ai namzinga HRANGTLINGA thate chuibing ania phek za chuanga cha ni in bukhathi cheng somriat man chawani e aziak tu hi le khabu voitam lo ziak to reverend rual khuma aizol soron venga ania akut nu chian nun taki hanbel chiang vela fan aya thate ti le khabu phek za chuanga cha hi I chiar zo mek chuan cheng somriat lega leya tan chuan atlom ma itinge yang fan ai HRANGTLING te tan phei chuan lei ngei mi ni e hra chiang du tan phone number 9612 171 150 ale 6909 138 470 ate zofia thai ani e HRANGTLINGA thensom thum palina Pasaltha HRANGTLINGA chuan darman in khuwa samak che thin hi I hlau ve em a han ti deuh tonga tui thoveng khualal fanu darmani chuan laula love launa chan tur ka nei ve hleinem alo ti maya HRANGTLINGA chu angoi deta darmani chu en kalin darman enge isoi omzia chu ati huwa darmani chu ngoi vungin adinga HRANGSira nung chon zonga dingin HRANGTLING kual khuwa tanga he thilfin fia tur hian kapa lal chewan a ko chewani a katana a hlo omlo na chan tur in shelawani chuan in mual pho ma in hole wang ula in ta na that jok karinge ati mau mai HRANGTLING apo ading hluaya darman enge isoi tum chu tlang takin han soi tele ati vengata darmani chu anui kur char ti hriat takian adarle asam oi hiang te chu akhur dera HRANGTLING engma I muthiam lovem ne ti chawin a changa darmani omdan chuan HRANGTLING chu angai ti thalo khera mai a ipte puizenin a chem pui chu man mai thei turin a hum ngal rana darmani bok chuan HRANGTLING he samak hian meichia la bei mia lawa mipa a po valai tak chau abai thinani enge a chan nia irin le ati chuan HRANGTLING chuan ka hria alom a chan tur om po ka ruain ka hria enge I ngei dan zok le tin darmani chu a nei ta thema darmani nui khur chur chu area HRANGTLING a nung chon zongin che ilovin ading tarenga Pasaltha zal hrang apon puk chu a bel chiang zela ma se alu thuk tak dora chuan alo thim ta hle maya pon lama chuak le in mei cher a siam thalea puk chunga chuan alu thale ta ni lam ni vel zeta zaw lam khat le achan ve vel zeta sang alo ni a mautluk thum vel alu nu chuan bak zun rim hing lutuk chu tor hre om khopin ana to a akal le na tur lama chuan engwa hi a muta a pim khur takin apal nai zela a nei deuh nu chuan ni in enga ron chun lu ani ti hreta mautluk nga vel zet alu nu chuan puk chu alo to pa engma mu chu anei talawane puk pon lam chu apan le ta a puk kawa chuan thuin tui thoveng khuwa chu a thlir ta vewa aphai dupa mun tin mai chu alang chiang em mai ne chulai puk chu engram sai mu tak tombu kani arin veinen ba khau omnalek alo ni boxia an thil bol pui chu enge ani ta kang tin angai tu ta wanga valupa pa tuaya thu soite midang thu soite le zinga an ruang mu te ngai tua a chui don fe nuin hetianga che thin hi ramsa ni thein a hretatlat lawani ramsa alo ni hlau pon a thlok thei ani nge yang ti chu angai tan ani ta thlok thei zinga zanlama chuak chi chu bak ho kha an ni mai sia
ramsa ni loin mihring thil ti ni don se tu ti nge ni ta ang a enga po chu ni se thlarau thil ti ani ngot lo chuan niak a om ngei tur ani chu ti ni chuan ramsa niak a om lova mihring ke niak vek ani awangin a mu masa tu te ke niak nen ke niak chu a in pol sop ta vek ani ang ti chu arin dan ani ta a mihring thil ti ani chuan tu ti nge ani ang a in ngei tu le na satamai chu tlang thoveng zeta tang chuan tui thoveng khuwa thleng moi em chu a en le vunga ni po tlang kara a liam lo na sukchen zet ani ta ruang an sarna mun nia an soi ho omna zon chu a en le tawang wanga lal ina tanga la lo te ani ti a suak le ta hlau mai le angai chu a thalo tula lal in nen in kung kaina an nei ngem o ti angai tu neu chuan lal fanu mel thazet an kholal fanu than sing mel ang chia kha angai tu na chuan aron lut vata than singi athi khan ati hlum tu wal upalaka a thlara wa chet na zia angai tu chuan thil dik lo om don tlatin a hrele ta lal cheu nge in ka fanu darmani ni kha ati sia chu tianga che tur khop chuan lal fanu chu anun rong don em ne aril ru chu a boi ve khera mai eng po ni se zan khatem po an la riak lawa man mo lu tuk tulin a hreta lo dewa kholam pan chuan a chuk thla ta a phaichin a thlen thlak chuan papakhat thing tuai mal tia vel pathum pu hi a muta a angai a thalo le ta deuh ni nge turani chu pa zona chuan ding dedin kapu nangma chaw kalem ni ini i hlau lovem ni a han tia chu pa chuan lawe le ma se hlau hun oma ngam hun oma lom hei chhun eng ani a zana chaw lom ni khoi thin a lo ti maya za rang chuan chu pa chu ring hleng ru deuh tak chung hian a ip te puya a chem chu a hum sa rana ani le kapu zana chaw mi khoi thin ti chu engtin nge hriat ati le ta chu pa bok chuan tlangwal i thumi zo dana chuan rin hlel ka ang hle mai maro chu ka han hril thawang chenga kan mi thi te reng kha zingwar nuwa mu vek an nia tin an thi na po a rei to ani ti hriat takin an lo khong man thi na ni ati le amaya zal rang chuan ani le kapu thil dang dai soi tai la in lal fanu hi ano pan lai nun hriat inei nge yanga mi hril thei chuan kalom ngotang kan lal fanu nen anin ang lutuka ati chuan chu pa chu anui vura kan lal fanu hi chu a mela thania keini patar tan takpo chilpu ta thlir tham alani re ngasin ni e mi zo ta ga chuan soi tam ni pheizong ani hleilo tun ma darmani no panlaya kan lal chewaten kho chak lama haralan bei tumin anron hruai hon ani e ati chuan pasaltha zal rang chuan ani tak chu mole khonge khuwa la engin i hlau lo boka ka kalsan phot meng che ka man moriau mai tin akal ta loka darmani le HRANGTLINGA te kha an pani chawin thingphurin an suak kha ni a pasaltha zal rang rin dana chuan darmani no panlain lal chewaten an khuan runa ani no pang bel thazet chu fanu anei lo wangin a hon ta a alo than len nuwa darmani chuan phuba ala tan ta a zana hun rem chang a mu velea tlangwal a hruai chuaka ati hlum ta thina angai ngal mia mai ani thingan phurna lama chuan atlan ngal para an kalna turom nia arina chuan a hoi vel ruaya ma se a mu mai lo wangin thom dim thei ang berin a zong kwalta nikina chuan lalfanu darmani kuta thisen kai ber noile thingkung henga HRANGTLINGA thu chu an hnunglam tangin a muta darmani chu ading rega HRANGTLING ero a taksa dinglam chau a muthaya
adang zong chu a thingkung ngen chuan a hlia vek ani HRANGTLINGA chuan alu akun deuh ngai ti po a hre theia darmani chu ka ngal dop tur nge ni anga amana man nge atum zo kang akap lumani chuan athu soi oi lo tam tak an om marina wang le man ta jok se athil ti chan po ama darmani nge in soi vek se thazokin a hreta a an omna chu mautluk thum vel laya an la in hlatawangin an thom ala hre phalowa HRANGTLINGA chu athi to nge liampui tuar ni ang tia angai tu neu chung chuan a vele ta hriawa mautluk ni velek a angai nu chuan darmani chu akun zawa HRANGTLINGA chem thisen kai noi hi humin a in hera HRANGTLINGA chu akal santa a HRANGTLINGA ero athilo ti hriat takin amal chu a che hruya ma se che zom hlek lo mai Pasaltha zalrang chu a thin rim kher maya tlanga tanga a chuk khan ron pan ngal wang zok se thatur hi ni a tia mani in thiam lo tak chung chuan a nai zela darmani zok chu chin fel phot ngain a hriani darmani lam chu a pan ta zela an pia loka hian korte hi alo oma chuta chuan darmani chuan akut thisen kaile chema thisen kai te chu asilmol mola zalrang chuan I mel that vei nen mo mel thanun rong teril ruchungin atukuma chuan achem fongin achuta chor amai darmani chu ading hluai maile ma se ni kho hrelovin kortea chuan atuta a zalrang chuan pom vatin HRANGTLINGA omna lama chuan apom let ta a HRANGTLINGA omna thlen chuan makati khera mai HRANGTLINGA chuan angai na hrelo zetin alo en ka hawa rang taka thongal vatin enga tinge darmani kha ati hloya zalrang po chuan enga tinge ati ve hu boka HRANGTLINGA ma chuan zubui pani hi alo let nga ta Pasaltha zalrang chuan thil omdan a hrethiam ta HRANGTLINGAn zubuya puwa athisen chu darmani khan akaya HRANGTLINGA chem thisen kainen silfai turin kortelama pana anin alo chutluta ani tia hria chuan a in thiam lo kher mai dimte in thingkung hengin a thuttira atukuma a chutnala chu apong luau meile ngala HRANGTLINGA la chuan lo thon mel zetin enge thil omzia ti hian alo tluem ni heng laya hian misualan om ngat mai anlakal hlalo topang tile asilai bana tlana rol ngala zalrang chuan aulet vatin thil omzia chu a hril ta veka mang an na kalain an nui le ri thol HRANGTLINGA chuan thil ti om lo ani hran love keipon karing lelman tholom tin an om dan chu a hril ve ta a minung chon zongin adinga anui khur chur sia tin mei chetan lo omani lo thule chu kan mu thiam phalawani chuan hole mei turten mitia pa se kan mu thiam thu ka hril nuin min deu sona anui po atopa pa ngai takin kan in kom theita ne maro chu arin dan chuan heng thil thleng hi ama awang ani ero aringa ramsa ni lovin mihring ti nge ani aring ve dewane tin he thilawang hian khodang Pasaltha te po anlo pun to thina maro chu van duai thlak takin mi panga lain annun anlo chan to ni nakin zela minrin hlel lo nan ti in lal cheo fanu ani lo thu thlengin min hril veka ma se lal cheo te hi anu le apa tak anga a en thlap thu asoya chu wangin darmani hi chu ani karing lawa tu emo ama angai mel tu te anni karinga atita chara darmani po alo chia chuti lai chuan tui thoveng wal rual mi som nga zethi ral thum ne an ron lang ve ngal thuawa walupa pa tuai chuan naute u heta hi an ome karin ang ngein an pani khan man ro darman loza flexu
tui thoveng val rol te kan ron kalania a ron ti thlalu lunga riang tlang pasal tha zal rang ale rang tlinga te chuan angai nan relo kher mai tlangwal ti chuan silai le feya tin in an din hual ngal thapa valupa pa tuai chuan nauti u che tho an tumani chuan dim lek suang cheu kan mang online ten sana kan lalfanu khoi kem tum pasal tha a in chal te hi dim tur an nilo ativin thak thaka rangtling ale zal rang te chuan thil omzia an thethiam ve ta valupa bok chuan darmani thingkung ngenga thu ni khorhelo om reng apuan bi phel lek lek chu siam that sakin kan lalfanu chu engtin ma an khoi man lo ani mele ma se ni khorhelovin a omani hi atile talu lunga pasal tha zal ranga chuan in ngai angot kha ani lowania thilin thra sualani ati pon athu soi chu tu beng ronga ma alut phato lawani e tlangwal te chuan an nung khir ngal mol mola lalfanu po azon na tur siamin an zon poka khuan lu meu chuan niat la suar to a laltuala chuan zal rang le rangtling te chu an din tira lal cheo po leikapuya aron suaka lalfanu ero in chunga an zon lut ngal daya valupa pa toy chuan lalpa heng kan khoboy na ching fel tura kan roite hian ifanu hi khoi khem tumin ni khorhelovin an lo siama che tan tho ma in kan zuk nang manani ati chuan tui thoveng lal chu athin rim kher mai rangtling le zal rang ate chu a en kala in za pui om hle mai ka khomang an na mangtangka in ka fanu hi khoi khem in lo tumomo in san a che khopang le ka fanu khoi in tum aya aman chu thi na ni ang ati ta chera mai le pasal tha zal rang chuan lalpa thil ria sual omane lalfanu hi engtin ma ti kan tum love ama a harve le a ama point soitur ria ang ati suak ve ta a lal chewa chuan zal rang ngun taka ka ngai tu hian in ron thlen tira ka fanu in mua in om dan reng kha mak ka ti ni heng thilti in lo tum lawang lekhi ani ang mo ani le ka fanu hi engwang ani khorelo om nge ni atile ta pasal tha zal rang chuan keiman ka chutlu ni ati chia valupa pa tuai chuan a bianga tak aron nek ngal chora pasal tha zal rang chu chet po a che ei tlat lo amit menga chuan a thin rim ve hle ti a hriat thaya mengrum ul chungin valupa pa tuai kut mi thlak to sung che i in chhir palange ati vot araya ma se nung khir vek an nia wangin valupa pa tuai chuan a lau lo ve khera mai pasal tha zal rang kan khomi te hi idua i khoi thei kan ni love nangma nge in ka chutlu iti boka engdang nge kan langa angle keima nge in ilu kala don ne ati ve ta chera mai le pasal tha zal rangan thu soi tuma a an zo lai chuan lalfanu darmani chu anun aron kai chuaka rangtling ale zal rangaten darmani an mu chuan an lom kher mai lal chewa chuan ka fanu thil omzia mi ril role heng mi ten om ho hian engtin si ange an ti che kan wal rual tele wal upa pa tuai te chen ran sara himdamin kan ron mu hlau chia eng thil nge thleng han soi reng te atita darmani chu a hoi buaya khuwa thim chul to bok nen soitur a hai sam mel ker mai nekina chuan khatia kan kalta kha kan khomi te beitua min ring hlel deuh ni berin ka hria pa se kan ti nu fe a chuan rangtling hi chu azia ta dewa ron ho kan tum lain zubui nu pa thau tha deuh kan hmua rangtlingan amanta a avuak nalama apum ma ke wangin apu atalo loa kalodom pui ve boka kakuta thisen kai le rangtlinga chema thisen kai ka silfai lai takin
kalu ri chora ni khore lovin ka om ta ni ati chuan wal upa pa tuai chuan lalpa zubui ti vel kha chu rem sang an mu theinara an thil ti vel mai ani kan khual te hi khual tha an ni love ama za sang nge poin ati ani thu a soi to kha lalfanu poin thil om zia a soi to boka heng mi te pani hian thil thalo tak an ti ni atile talu lunga chutia an aw lung lai chuan HRANGTLINGA chuan Pasaltha pa tuai chu ti fakawa mi pu chiat itum tamai chu lalfanu i bei seiwak lekani lo mo lo ngai thate thingphur tura kan kal kha min zui ru reng ti ka hriania alo ti ta khau mai walu pa chuan lalpa keipo do tami pu atumani hi an trong tama kan boi tam ma in ingoi tir vat zok tiangu atile lunga lal chewa chuan ole eng po ni se hei khuwa thim ruai ania zan lama chemi kan ni lo kha ti hian in hnuaya nget takin nung khir ula naktu ka an chung thu kan rel ho le donia ti in atin dar tir ta hloma zal rang le HRANGTLINGA te chu an thin rim dun ker mai lal in hnuaya chuan an thu dun kara HRANGTLINGA chuan kan tum a fu lo veu hle mai kan thleng chawa zan khatem po kan mu man lo ani a he khuwa zet hi zong buaina na me lovin atlak buk me kani ber hi ati chara Pasaltha zal rang ve thung chuan keima ti dik lo ani karon mu na tanga alandan kha chuan thingkung hengin i thua i chebok si lova a khoi ta che a kangaya lofin fia ma sapot ila thatur hi ni a ati chuai raya HRANGTLINGA chuan maya keipo ni la i che tang tho khan ka che ang keiphei chuan alu kala ngal du mai thayani ma se nangzong thili thlir thuya alu ilak lo wang chawa ladam shram kan ni hi engpo ni se iwakalna chuan mu chua i nei lo ani ang mo ati zom zata Pasaltha zal rang chuan ka mulo ani me tuna chuan atangkai to lowe kan thi hun kan nga kani ber to hi mo ti in anui ta huka HRANGTLINGA ve thung chuan keizong thi kala tum reng hlai nem zan in hian an khobuaina po hi kan sing fel nga long chu alo ti ve thunga Pasaltha zal rang chuan engtin nge mo heti ngota kan chin fel thayang le ati chuan HRANGTLINGA chuan he thil ti tu hian min ngoi bo san main karing lawa kho chunga che tho atumani chuan mi in thom an thredona khopona min hruai chu phot atum ngei don ani suti huna chuan kan beilet ve don nia alo ti maya Pasaltha zal rang chu nuile sukin HRANGTLING suti maya olsam chuan min beidu karing love chu thu lawa mi hringe ramsa po kan la hriat lo hi ati huwa HRANGTLINGA ve thung chuan chuti ni le zanin chu rem lo zeta mut hun kan nei ti na zuk ni renga le alo ti maya zanlai ar khon hun om vela chuan pen thlep hi an hreta a kal dana tengin lalfanu darmani ani ti po an hrethei maya akut le lama eng emo fun hi akenga akut le lamin semakeng boka zal rang chuan kan nulai chule kan rin hlel to lo nuwa aron che chuak ta ni mo ati sapa HRANGTLINGA po chuan khai o alua i chhut aya khan lo sa zok la thatur mo alo ti ve boka an bula chuan aron thinia ya achem ken chu an obna tanga lam khat vela hian ada tin akut le lama aken chu ipte pui hi alo ni a phel mola zoi saphian min lo ring hlel le to ni mo hei zanria in ai si lawa cho tlem karon ken chewa tram nem tal ayang cheu an phur na cheu hi ka phelani chuan thil ni lo ti in tum palanga in che sual palang naktu ka lal le upa te ma a in tan thei top chu in kalo soi ve don dia
ti hian chaw chu ka bar mai ang cheu tin an pahnih chuan a bar chhawk ta a kha tawkin tuisik a in tir zen boka lekinah chuan an ei zo tamaya ti hian in ban phak lowa chem hi ka hnu chia cheuanga kan samak chu aron kalpo ni se kho chunga hi chuan a beilawng cheu chem so in la anga tin so chem zon chunglama son ropui chuat hi ke ong thein kada in man ruwa engkim in ban phak vekang maro chu engma in tok lo ani chuan tlan chhuah tum hlek suang cheu ti in a chho san le ta a chho chia chu zal hrang le rangtling ta chuan makan ti kher mai chhun lama khan an ring hlela an rin hlel to lo nuwa an ring hlel thalea ma se ei tur ron pe tu ani le loisi angaina an threlo kher mai rangtling chuan pasal tha zal rang khanu khan kan ei tura khan nam tur lo tel reng ange ati chuak phonga pasal tha zal rang apo angai a thabik lo kher mai eng po ni se eng kim hi a nga kan nga chua angai ta ani ver hi nam tur kan ei le ei lo po hunin ala hrilang chu ti in a changa chu ti lai chuan mi pakhat hi mi mu hlau zetin aron vak le ta zat mai le zal hrang bok chuan hei nge hi ni don hi khonge lo in ring ve dewang o ati sapa rangtling po chuan ani to nge yang alo ti ve boka an buloron thlen chuan beng cheng su pasal tha zal rang min la ria em voina ka thing tuai pu ho lam nen kanin to kha lo ngai thoro valupa pa tuai hian lalfanu hi abei saya a hnim nai dewa piang chu ti chia ta du mai thina ni nang ni chau in ni lo he kan khobwoina hian khodang pasal tha te po kan lo pun to thina ma se an nun hial an lo chan pha to ni heti renga boy reng hi anin omta e nang ni talin minti top sakro karin zong tak in nia in du ni chuan toktara po mi mangula poi ka tilawani ti hian an phuno cheu hi ka sei chatanga zanlama daya che thin chu tu nge ani fin fi in ti top ram ro tin an phuno hrui chu a zei chat ta soka a zei cha nu chuan nakina lalten in tlan chhuah dan an zo chil pon mi han khoi ram ula mi han soilang hau suang cheu kan lal hian a thu zom lote adim ngai hlek lo ania tia kalbo le ngal hi a han tuma pasal tha zal rang chuan kan lom lu tuke valupa pa tuai chu zolbu ka ariak ve em ati chuan riak ve love pomlai na yania zolbu ka ariak ngai love ti in an omna zon vel te chu a hrila pasal tha zal rang vek chuan ani le toktara man chu in huam chiamo che sual thei kan ni ve tho sia ati le ta chu pa chuan o in che sual ta ni le ka thianga ti nia kan khota na nun hlan chu ka hre I kho leinem ma se kalo thita ni poin in ti hlum ve nge yang ti min tiam ro ati ve thunga zal ranga chuan ole a tha e maro chu chet lak dan tur kan lo ngai tu ve photange kan ti dan tur chu kan la in hril thale don nia ati chuan chu pa po chu akal bo ve ta hala rangtling ale zal ranga pon an man ruwa lal fanuda saksula in lal in hnuai chu an suwa san ve ngala valupa pa tuai in lam an pan ngal nala an thlen don tre pa chuan valupa in hnuai tang tlan chuak zok hi an muta zal rang chuan sole valupa pa tuai chu awani mel lo em atlan dana khan ramsa te po a ang kati ani lo vek poin kun chungin chak taka tlan thei ani nge yang ti sapin tlan thla an hu na lama chuan an thla ve ngala thuyan tlan ma in nichina an phur na hrui phel sak tu nge mekha konglaya alo let ngu tamai zal ranga chuan a en siang vata
enge thilom zia a han tia chu pa chuan aban veilam domin nichinami kha in lo mu em mi hring nge ramsa po ka hrelo atlan pa in kaban bula hian miron haya atin hriam zia mai chu en ro tin adar liam chu adoma akut kar atangin thisen alo chuak tiama Pasaltha zalranga chuan khonge I in om I hliam hi buai pui watangai ne ati chuan chu pa chuan mi ngai tu su kha thil kha ti hlum vat zok ro alo ti tuawa zalranga po chuan ani le tin antlan thlak san ta khomora in to beran thlenin rangtlinga chuan Pasaltha zalrang in chen rangang nangin ti hian kong hi zo thazel tala veilama hian kalo peng thungange ati chuan Pasaltha zalranga po chuan niro se maro chu fium khurla sapui ai lo om ani kha hreng ro tin atlan tlang ngala fin khat vel atlan le nu chuan kong alo peng ta zalranga chu ading deta pan tur lam bik a hret tatlat lo mai tikhan rangtlinga then som thum palina kan lo chiar zo vele ta